Nu chhung! Kan chhung! Enge? Pawn atang hian min au vak vak suh. Ka mah mit kalin thil tha deuh ka rawn hre haw a ka hrilh dawn che lawm. Voter helpline kha kan download anga tah hian phone number kan chhuang a, kan ID number te, kan email ID te keimahni chauh hriat tur password kan siam anga chuan a zo ni mai. A ho e khatiang a ka hrethiam chuang lo. Aw i fanu lianpui pawh kum 18 a tling ve tawh a. Hemi hmang hian electoral roll ah inthun in va dil thei tihna. Kan phone atang hian a dil mai thei a maw? Thei e a, ID card a kan tih kha maw? A download nghal vek thei. En teh e, ka hming hi Lianchhungi ringawt an ti a, Jennifer tih hi an telh miah lo va, Jennifer tih chu a telh belh thei a ngem? Thei vek e, awlsam lutuk, roll atanga delete ngai te, transfer ngai, a hmun sawn ngai ang chi te kha a theih vek alawm. Aw nang hi chu. Fing reuh lutuk. Chutiang tih theihna chu ka phone in min lo tih ve la.